zorin sangi bung som thum na hanin khel tak teu in fiam lai lo thlir cha kum takalom kanu chana lo ti a ke po chuin thlak turin in chung lama kalu ju ve nga la kain thlak fel chuan ka phone chu ka be ka tang chuan phorin whatsapp message chu kain call thok thoka rin luan boi in thaim ka ngai tur reu cheunia ti aron thon ka chiar chu kan nuya rin zoli te ina kan kaldon ti ka fril po khan min lo ngai tu sa viau renga a message ka changlok box lo min lo ngai tu to viau chu ka ring sa thawani kan thai ho ma kan let fele der to ti ka vathon vata rei po ka ma chuan phone chu ron ring hal zata in thatak zet mo in van let le ma si ve nge thil thlengom zok min ngai tu ti hret tak hian aron ti ya kan thil ton vel chu zep then lovin ka hril nga la pasiama mi zia makati zia te chu kalo soya le lama tang chuan boi pasiama chu mani khan jela ka zu mulo aron dia ka ting engma min hril lo ka kalpui ve tur chenia itan chuan ani mu chu thil lom tak ni don lo ti ka hria ka lo ti chuan nangma wang liu liu lom rei tak chung ka pa phu balak tu ma ka lo be ve to na te kha tuna chuan a bo zo vek to pasiaman hena chuan nge ka soi ti min zo don lo mi ati chuan nge soi ka lo ti vota pathian mingin ka ngai dam cheti ka hrila chuan ka pa la ka thil ti chual zong zo khan ke hian pathian mingin ka ngai dam ti ka soi rol khan pasiama chu tap zoi zoi sin ke po kain sum thei bik lo trap chungin kum tam tak mel mang mek lo en thin nen khan kanin ku a kha ka thil ti wang khan ka in chir hau lo kan mel ma te hian kan hmangai hian lo mambo ngoi ngoi ti ka hriat thar pha zo kani tuna chuan min del tu phurit zong zong te khan la kiani na to ka dam chung hian midang la ka phu bala khi ka tum le to ngai lawang tunai ma khan pasia mai lo ngai dam ni la chuan tunan chung ko chunga thil thleng zo zai pu hi thleng mi lawang mole ran ti a tuna hi nge ka ti chak te hre duem ka lo ti ya hre lo mai min an thril la ron ti ve mai boka ko vong vong che ka chak keipon ka ngai che lom karon human lawang che ka ti to na chu ka in sum thei pok ring chi lo aron ti zui le a in sum te zinga kanin mu to kha tuna chuan kanin nei na tur thili boi pu ngai lom i ti turi ti fel ma le ikianga ko ma thei dong ti chu hria tho ka ring kha ti chuan min ngai lo ve se ole ka lo kal lawang ma se kanin hu huna chuan ka thu thui ni om tur ani aron ti zuya ole I thuang zelin le po chu ni se na thok le toro e po ti tur ka ne ya volleyball ko tan siam me ka Joseph po phur viawnia ka ti chuan se pa chu la holo mo ron ti ya o la holo chu ni hi tuna chuan ka pa ngai le to e chu ti lom lawai to su I thian pa hi meril ru pui tling takani ti shet ve thau ka ti chuan chu tiang lamani lo I bula thei bi ka thi ka lo maron ti chuan kan nui hoka thik du su chadam chung zong in bula kom rang don ti kha theng hi lo la phone ka da toro le kan na ve ve thok chen le to ang ka ti chuan engma soi lem lo in phone chu ada ve le al maya phone ka wa chuan volleyball court chen lo zo fil to a ball chen lo beng lai to vakal ve mai lo chuan ril ru hlim veng veng chung chuan an che vel chu lo thira Joseph po phur viau rin luan nen po phone kal tlangin kanin be ol lawa ni chung chu kanin mo to lawa palai mel la mu chi lo mai la engkim kan chung te nan soi fel sa diam to ani tur vel ruat felang chau ni to boka kanin ne na thil vel buai puin a phar buai thei khup mai asweng tak takin kar khat don chu min hu turin hom la maron lang lo ve te miela asweidanin kanin nei ma nge ya marami hotel and call thei tur ko pamman tlaka chuaman adu box siniang boi zanin chu karong kaldo ni o kom thei to thlot lo kar kha chung hi tiang em hen ani mo lo rei aron ti chuan ka lo nui char chara aron soi thu tak em mai box si chuan min ti nui lo thei lo kanin nei ma chuan kanin mutam thei don lo ti soi tang khan ni ruk chawla liam sia tuna min hmu lawai om thei to thlot lo thu ron soi le chu nia nui kar chung hen ka lo ti a tura hian ka wang lo na saviaw ania karon hmu lo che ni chuan kanin nei ni thleng turen ka dam zo lo thei hialang athu shima min ngai ve mi lo ti na mi ke ni telo om har sa ka ti em lain aron ti ya saibung tiat pui to si tinge no pan che em big mai le
ka ngai lo bik che ti na lam ni lovin chung kwa din mai to tur kan ni wang hian ka ngai na chei nau pang chia zeta tilang ve lovin puitling taka win ka tur mai zo kalom ka ti chuna ron room hoka nang zorin changi ka mai na che hian puitling taka khera ngai na ka shave hau lo ka thin lungina du danang hian nau pang chia deu ron hu che ka du zok fan chu ni si hi chuwang chuan janina hen karon leng don hi ni top mai ni aron ti le lek pe chuan kain sum thei to thlot lo zatak chuan ka lui chuak te chiama eterin lu confirm thu lut na chu ke takhian ka ngai che in i seng che khan kanin hu lo chung lek pokarai ke ti ve tho mai in pe vat la palai mel hu vat ka du to je hi she lo zo kang kanun zong hi nang le na hman dun hi ka du e masin chuan thil pakhat ma de oron kal ro o kalau mua kang che kanom nain hlat ve sia kanom dun rei thei don si lawa ka ti chuan ani chuan ti tu tle ma zong kala neya kan thok vat anga kalau kal watang kanin biak na ron ti top a arang te lu lai lu to kamin ti hril hai le tling zo kani kapa in mamboi pasali nei ma chu hom lama kanom ve riang thil tru le poimo in dap khom ve te nga anga chumi chu ni hiani ai kan lo ori mai niang chu maro chu kaum ve wang rengo thian in thla da thiang mi lo ani o ati chuan kalau buk ngawa pa pasal ka nei hi irilu tak in thai tiam ka ti chuna ngoi vungvunga mei che nia me pa te ai hian mei che te chu in hoi nung zo ka chu ba ka inom dem zo boka ko ma hian edik ril rungai to na film po mang le thei to lo te nom ve nuala dik tak chuan he homen ko tura kanin i chu san tir ta ka chuan mutbu po ka tu le thei me ulo ipa hian pathian a rin na ka lo hat tok lo du ta ko niang in hum him na tura tan le he hom khai pa ber tur pasali ne he tu tak zet zo ka sin rin lu ne ni nei huna chuan ipa hi ril ru hadam taka kom ve thei to ka ring aron ti chuara kapa bula chuan va thu in ke va ko wanga pa kanu nen in kianga hun ka mang tam thei lo hi shom ka ti thin tlema kan la no pan deu lai kha chuan i rong bola hmuna khan kom ve mai thina zirna wangin chu ko kanom ho thei to lawa tuna i pension ve chawa kanom thana ngai le boxia kan no pan lai te ka ngai thina sin kanu nen in thlejar noya kanu nau kanom thin lai te kha ka pasal nei ma chu minom pui thei tur ka lom zia hi shem ka pasal nei ni tal chuan kanin chunga tang nge ya pasal nei hi ka chang ve sin o ase tuna chuan i muang hian chu ko san ka nei to boxia ka ti ya ipa hian ka chung che sin i chung te kianga nom so ta kom thei ring ni chung puwa mani nom na kal sana midang te ta na in hlan thei ro pui tak zet midang te ang in thil ti chak zong te ti ve thei lo mala wana lo mani ta no mani ti shereng la chumi shereng chung chuan i thei top chua zil ro inu nen hi chuan kan kum te lo tam ve to a bible in mishing dam chung kuma soi kan lo thleng ve ti der to a tunang hian kan uap thei to lo hun se pola thlengang hun har sa tam tak ipal tlanga ngai ni te polo la thleng do na chung huna chuan i beidong thiang lo ania sual hian kan chak lo na la hi hre me ma chu thil hmang chuan ron bei chat thina en tur dik tak yan chuan in hung tol ngai lawang ka phone lo rik ta ka chuan ka pa min ko na tang chuan kain la sanga number long chau ni wang chuan tlem chuan ka team dewa phone ka la ro chuan me chaw si lam deuh hian zori ni emaron tia ka pa min lo en vereng tu chu melin oni e engeni ta khoi tangin nge i number hi ka nei silo ka van hre mai lo che ka lo ti thua ya ani don te take in mel thia tir ma sakna chang che ka lo hre lowa ma engi kania tuna hian LRM hospital a kanom meka karon biak chan zok tak che chu ka pasal wang hi nia ama chui la shem ka hrelowa ram chana khania ka pasalina soidan chuan inin hu tangkhan kum khata ve to a ama tak i lo hre to lo ni point kan pa hen hu che duwa tunaina dam lo meka ani na taka chuan athi mek zo zorin khongain ka pasal mu tur hen local thengem akal main mu nge che du tlat sia ron ti chuan ka hril hayang reng khop mai kumni chuang rong ka bol chung khan mi tam tak ka muai ka kop bol thina tuna ron soi tu ber nge ka hre mai thei tlat lawani mithi to mai turin chutia min hu du chuan karon hu thei lawang lo ti chi la ni box si lawa relu boy du viau zorin ka pasal du thu sam nu ber chu eron ti puitlin sak theng tro tuna nge hian eron hu thengem adin huni thawak lawa
zanin hi kan dai to kher lo mai the ni bedon mel taka ron ti chuan na men lo hian ke lung phuron ranga ole ke local donia ke lo thlen huna karon ko lang che ti in kenin bia na chu kan ti to pa phone kan da rual chuan ka tho hok mai mamboy tunge ni ron bia che iwa mangan mel ve ka pai meron ti chuan thilom je chu ka soi ji mu mula chu tiang chu thilom dana ni chuan mo chang thei ni lo chu vain halum la dam doina chuan vocal ro ati chuan pindan lama tlan lutin ka vain thlaka ka beka chuan bible ka khung ngal mul mula ka ruma chuan ka pa chu meron zui lutin mamboy tuna hin mi pakhat thlarau nu ni kuta in hat me ka ni ti shela pathian rin chanin I thei to pi wa chua donia helai mun atang hian tong trai nai ni pa hian ke lo puyang che ka pai na ti chuan a thil soyam zia pakhat ma ka hre thiam lo thil lang po ti khomong to lo chuan ka pa nei kan in zui chua ka scooty chu la chuakin ka tlan liam don thleng chuan ka pa chuan mi lo thira ka rong bol la ko a hian thil tam tak ka lo tong ve to a to na dam lo thil lek lek in min mo duang thil hi chu voi khat ma kala ton lo wang hian engtia han ma chon chi nge ka shelo alu chunga kut ka ta tong trai mai lo chu ti thei ka nei in ka shelo wani ril rong trai na nei reng chung chuan ilarem hospital lam chu ka pan ve mo mopa rong bol tu chen khate anga pulpit tlang atanga pathian thu tlang au pui thin kani lawa ti dam rong bol na thok thin la kani hek lo ke yakar chu tiang ta kamin hudu tu chu tu chi nge ni hriat ka chak viau bo man mo taka tlan kani boka dam doin po chu ka thleng thuaya ma eng chu kolin ka thlen to thu ka hril nga la milong hak lok ro karon hruayang che aron ti chuan gate bula chuan ke lo hak tarana rei po kom hain dam doin chung lama tanga mei che cher lampang ngowang mai ron chuang mek chuan kami te lo la ngal chata zon ne yang deuh chuan a hoi kuala gate bul vela chuan mi hring om kan thanem ve deuh wange ni meron hre mai thei bik lo niang a phone hung chu bin a hmet ngal mol mola ka phone chu lo rizuya phone la tamai lo chuan ka ban chu ka lo vai zawa ke ai chuan a lan dana upat mel leuh zo ka wang chuan uma eng tin ke lo ko vata meron hmurul chuan ke lam chu ron pana ka beise ai ni ron thleng ma le sia ke ma zo khen lo mok tu chu kania sin male kanan ti buai ta chiam che sia ka in thlashung khom mai tin thu pha choi zui mot mola in thlashung du su engtei pasal chuan ke te dei min mo du tlat na chani hre lo mo ka ti chuan ke mang thoi neng ma hriat bik lo thu soya kan lut ngal mai don em ni uma eng in ti chuan ke lo bu khum zawa dam doin chunga chuan in zui lu tin ngoi reng chuan in hnuai lam se pa chuan min chuk puya chong thum zet step kan zo thlang nuwa chuan helai hi nia aron tia cabin number 411 kong kabula chuan dingin min ron en le a kami hmu tur chu tunge ti ka hriat mai lo wang chuan ka zamang reng viau uma eng chuan dim teng kong ka chu honga a hnunga chuan ka lut zui ve a cabin chu ka lu ruala ka hmu ma sang per chu khuma dam lo oxygen lo pek mek le amuna sira pitar to tak dam lo kutwan ranga lo thungoi lap mai chuani kan thoma hriat rol chuan chunu chu lo hoi chuaka hi lo thleng to ni mo ron ti a zona po chang lem lo chuan dam lo min hmu du em tu chu tu chiang nge ni hriat tung chuan ka pan hna ya ataksa te chu a cherin na mit khur te chu tlada to a chu ba ka oxygen ma san vo wang chuan tu chiang nge ni ke la hre thei mai lo uma enge chu pasal mun na bula chuan ka hna ina kut chuan a hmai chu chu la a beng bula chuan kun hiamin pa a zori ni chu lo thleng to sin ati sarsara aron chi chang tamai bok si lo nen anu pui thu soi chuan a thluak ka thleng pa to lo ni ka lo ring man rum rum ani pa ka tong i hre theim I hmu chak em zori ni kha lo thleng to nia ring deuh zok chuan ati le a ngoi renga ka lo en lai chuan ril runat mel fe chuan uma enge chu mi ron mela chu tiang ma ti lo lo din tlon ve reng chu ni the ka hre lo wang chuan ram chana chu pan hna in akut mihring kutatan po moi lo khupa cher chu ka von ve tange nge a mami ka fapa nen hian engin zom dangin nei che chu ka hre lawa etiang taka ram te an mu adu na chan chei thil poimo takani ka ring ani ti in soizom theiloina mit tui chu hru fap fapa kapi lungai su o engkim ti thei pathian kan nei lo mihring ten kan ti thei ba ka hian kan pathian hi che thin ania heng thile nat na te chu mihring kan ni chung chuan tu te chunga po lo thleng vek don ti hi kan hriat renga ngai sin ke lo ti ve mut mola ram chana kut ka von chu ron che ta ka chon rang takin ke lo en vata a chau hmel em a
mit beng vai re menon mel trok tu mel ka mu chuan ka lung phu hi arit lup mai rang takin alu lama chuan ka in sun thuaya kan hena soidu nei karin wang chuan uma engi lam chuanin uma eng oxygen mask kan na thlari mai donem ni ka lo ti ya uma engi chuan aron lak thlak sak ngal zunga aka chuan tep deuh chiap awang chuan tuisik chok ka chuan farni khatang tak hi far saka uma engi na boy pui zo chuan zorin ka lu bulain lo kun hiam te a o te chori chuak chang chawani rang fe chuan alu bula chuan ka kun hiama min moi du thu in nu hian aron soya enge ti sak thei chekani i soidu chu in chu mi lo in soila ka lo ngai thlak sakang che ka lo ti soka aron men tira chuan amit beng po fia ta deu zorin i pathian chuan i laka ka thil ti wang khan min shrem ta ni hi ke hian ka wang lai hun tha zong khan nom chen nan ka lo mang fai veka kha zan khai la sharangem hotel chunga min ron zui lu zan kha ka nei ro sum hmanga nom chen nan a man che ka tum lai khan ka lo be sei lo tok thil pathian hming i ron lam rek wang khan ka lungoi lo hle ni kha aron khu zui borbora lau thong je thian tong to ri lo mai ro tle mai je de huna soidu chui soile mai do nia ka lo ti ya kabul mai na khuma mu me ki tunge ni ti chu ka hre chiang to viau kha zana ka mu ba kha chu ka muron tami lo bok nanga pathian khan eng tin ma min ti thei lawa i soi ve chen pathian ai kha chuan ke hi ka ro pui fe zo i pathian puina te lo hian ka du nei nuam tin reng ka chen thei a ming lam ri ve chen pathian chuan enga ti thei che chu lo enang hiang ti chunga min deriam chiam tu mi hring ngei khani zorin hun tam ka nei to lo sin ke hian kha zanai thu min thil te kha ngai thla du lowin tlarau thiang hlim ming ka soi chiani kha ka du thlan na nge in he khovel par mo ne te ka chena ma se ke hian ke lo don thui lo e mani ka thi huna ka tlarau ko la tur lam reng ka lo ngai tu phak lawa thim lal ter ko ho ti chuan ka tlarau chatuan sham huna hroi tumin ka kumbula hian min hual thut to sin zorin arab thlak lu tu ka kala tur hi ka du lo khongai takin pathian ne na chuan ngai dam min dil sako ka du lo a thim lu tuk min kal san ro a ban choron vai zui ta chiama ka tiang ko batam lo tha hrui po nei to om lo tak kha uma eng in en chuan kan dom ne tamang hau lo kanu nurse fo te uma eng in ati chuan peter po chuan nurse ko tur chuan a thei to ka man mo chuan a tlan chuak zui ngala a tal chau ta deu ni anga om sep do chung chuan a ron thor hroya amit muwar che lang hen a meng rang kuo mai boka ka beka tang chuan ka bible a chu phorin ka keu phoka ngai te pathian bok te chu mi hring zinga lo om ta ani chuan hena omanga an ni chu ami te nianga pathian nge chuan hena omanga an mi ta mit tui zong a hrufa yanga thina om le thei to lovanga lungai le tra le nat te po a om le to hek lovang thil ma sa te choral ta e bible chang ka chiar zo rol chuan mi chu ching ta re ya ka hmu tira lo omang che khan che chang tur pom to chuang lo hian amu hle le to uma engi chuan mi tui tla zoi chung he meron ena ram chananu le nurse pahni po chuman hmu bak le hena ron tlan nu ve ya chu te thata ka lo mu hle len ron hmu chuan anon hril hai let ling phiana nurse pakhat jok chuan a bp vel choron check zunga le kha them ma ziak pa mol chung chuan adin hun chu langai reng ani hi thil dang lam thleng om chu mi ron ko hre su o doctor poron thleng trep to ang ati nuwa alin zui chuak le maya boi enge thilom zia nurse ko tura ka chula khan chu na tal boi veo boxia tuna lem ti hian lo mu le hle boxia do choi te po kang e mai nui na ron ti chuan uma enge chana mit tu shumot mula kapi ka mu dan chuan i fo pathlaraw hi pathian le setana hian a in chu mek nin ka hria uram te hian khang a that lai hun zong a khan pathian rong bol du lawin setana du zong hlirin hun a hmangral thina ena na khuma tang hian khang a thil lo ti sual to zong te ka hre chuakin pathian lama in lam le ta duwa ma set lai to ni kan pathian i khongai na le zang na khat pathian ani ya tura hian uram te tan hian kan tong trai sakangai yeni chuan ti thei kan nei lo ni mai theya pathian hian ti thei lo nei lawa uram te nun nai pot sei thei ni adu phot chuan tu dar ka ra poina ti dam thei lo kan thei to pin pathian hena tong trai sakang u ka ti zui bora so ta chuan kan pathum chuan thing thi in ko tin suin uram te tan chuan kan thei to pin kan tong trai ya
kapa uram te adam le theinan kadil lo che athlarawin hena chulve theinan khoi takin in lamle na hun siam sak turin ka ngel jok che nang chuan chatuana borali phallo wangin ke I chialo mangai po hian irong bol turini ko to a mase ko na te haidarina nol che ti po ka ria nang chu khongaina le zangaina khat pathiani nia uram te chunga hiani zangaina lanti lela yakwal jingkong zo to mek lai hian yela malo pan theinan hun tha tlem te tal pele sham ro ti in trap zoi zoi chungin pathian ka awa na khuma mu mek uram te chu ka mel ngot ngota ka ngai to na kal thui viau heta ko hun het kan nei si lawa kholo lom tu chu kan jong jok sia e ko vel kan khwa jingkong kan zo mek lai hian ole mai tur kan ni ti hitinge kan ngai tu ngai mi lo thin le doctor aron thlen chuan tlang takin uram te din hun chu hrila hun tamanei to lo chung kwa po in pun kho maula sual lawanga ti chuan uma enge chuan anu chu koina trap chuak lop lopa ti theyang ma ka nei lo wang chuan shom ka ti viau ka tong trai ril rumol mola uram te in lam let na hun tha pe sham turin pathian ka lo norve a chu bak pek tu le ti sak thei ka nei lo ani zorin atlai to buk siam in vatin san to mai ro doctor chu soi chi hriat vek kha ti theyang ma kan nei to lo ti hian zoi zoi na kal to mai don chu ni hi kanon ti boi da chiam che se zia lo khop mai uma engina ti chuan lainat na khat mit meng hian kalau en moi ngoya kum no pangte ni si in mei thai ni mai tu chu ka khoi ni pasal ri nom lo takanei chung hian mai le do thei takin voina thi don dar kar thleng hi na kianga umrenga uram te hian anu pui mai na te hi lo hre thiamin thatak khana nun lo mang ni se chuan tun din huna hian a ding kher lo mai the ni mitin te hian mani tura vek kan seng theu don sia uma eng min ti boi reng reng hleinem khom lam en ko tur chuan kanu le pa te noma ilai hunain min ma mo zokin ka ria ti rengo thi chuan ka hosan thei lawang chu hetain ka om ve ngai ka ti chuan a mela chuan thlamwan na ka mu the zorin ani na taka chuan ka pasal hian a dam lo tran tir khani ming hi lam to a ka pasal mi zia chu soi kher ngai lo in hriat ka ring tho boka ka hun lai ka chuan tunang em hian a din hun pola hiam lawa I minga lam rik reng lai khan lo zong chuak vat tu chei kania nang hi ka lo rin dan che chuan uram te mei che kop thini ni ka rin wang khan I minga lam chen po han ka lo ngai ven sak du lawa tuna chuan ka pasal hi ti pui thlak pom to lo chu ni hi tuna hian ke hi ka pasal la kain ka in thiam lo tak zeta sin aron ti a athumin thil wang chuan ka chu ril hi poi ti luat wangin a rum vong vong the a soeng khan mi ron zong chuak vat chu ni se uram te hian in lam le na hun thala nei tur hi nia ti don ruaya pian thar tu hian om je nei me wongem ka shebik lawani tlai lama ron boi chem ti lo ka chu mu hil chia chiang mai hen oma zandar sari pel thata chuan nulam mel thaze thian ka bin chuwa chuan no pang pan hi ron kai luta an ron du rual chuan no pang pan hi chuan uma engi lam chu panin anu tinan bo ngal rok roka ani chuan an unau chuan du takalo ko in zorin kan fa te ni hi hetiang hi kan din hunani tak si wang hian in lama ka oblum han meu si lawa kan fa te po hen wi ngai ve to lutuka aron ti ya anu fa za ka en chuan ka lunga chele ya sual setana wanga no pang poi soi ve mi lo ten he khovela pa ti turan nei ve to lo tu te chuan min ti thin rim viau u dam doin pon lama khian chung kat leina le then rul tha te nom nual to a in lam po theng ang chu kan in bua sai lok to khum chunga dam lo eng ma hre to lo mel wang wang chung chuan aron ti ya uram te chu pan na in akut chu hum saka a mo chuan a chala chuan chuk toina form zuya u thla phang su o inu pui lei fa te chu ke man ke lo en kol vekang tang fan ro I chung te hian kan na thla hlel lutuk che nia tra chuak zet chuan a ti ya hoi chuak khau lo hian thlang lam kila bathroom lama chuan a tlan lut ngal lok loka kan pa farnu ni kha ani che ka una wa ne ya uma yang chuan ron ti zui le a naw pang mo la tra du lo wangin en thiar fi hlim ti ka ria zolte mama ipa hi mang tha to ro o ani ho khan in lama lo wa hole to ro teni po kan lo ho watang a fa te kwa ngoi ngoi chung chuan har sati tak hian ati a me che jok chu nu kwa na tang chon ron tal chuakin khum chunga a thi hun ngak me ka pa lam chu pana a chala chon fopin apa lo tho to la kan ngai to che nia anuin mamanen fel deuin lo omula ipanen kan lo ho watang atia ani thu po kan oi lom
le kha po tha deuhin kan lo zir thina apa lo dam vat ro ti chuan kamit tui ka dang zongang lo ani boite ipa mang tha ve ro le afa patne na ti le chuan ka en thei to thlot lo afa pa chu pom kangin khuma chuan a hlang ti ka hria apa minin fiam pui turin lo kho vat ro ani le auzol te minin fiam pui pe si lawa anu nen hian min kal san char chara tu a point minin fiam pui du lawa lo har tola min ngai ve lo mi ati lo ri te chuan kalunga ti chia tra chu hok mai ka chak perani poite pa kha fo bro le uma ngina ti chuan mi tui tla zoi zoi chung hen ka hoi chuak tange nge a mi panau pang duom takina pa fob lai chu ril lupik chau chung hen ka lo mel klok kloka ka chung te lo boral ve ta po ni se tu na komang ba khi chuan a ke che thei chuangin ka ring lo nulai na chu pui don thleng chuan a no pang jok chuan anu nak tu ka apa ne khan lo ho to ula ala ron ti chok choka tuna hian a pa hi thimek ti lan tha thiam ve mang taksi lo pa ifa te thu soi khai she tro damwat turin an du che ni kha tinge he tiangai omreng ifa te khan ngai to che sin mai ina pasala biang mol mol lai chon ka phone choron hor dak dara ka pain min lo call na ni hom ka chu sa tang kha ning ma chan chin gala shil mi lawa min lo ngai to viewang moi reng chon bathroom lam chu ka pana bathroom kong ka kal fel le te nuwa kala ta chawa pa a thalo viaw ni mi lo tong tra pu reng tro tuna hian a thimek chu ni bere pathiana in lam le ta duwa ma se tlai to dewani in lam le na hun rei lo te tal pe turin pathian hena ka dil saka ka beisina nei vete atleng theng em ti po ka chiangam to lo tlaya khana ron har zoka chiang vok lo chen thu tlem chu ron soya pathian hena ngai dam di la tong trai the nan minute rei lo te tal ron har le ram se ka du moi ni ka lo ti a boi kan mangan na pathian hena kan thlin to a abak chu ke ni ti theom to lo we kan vain kan lo tong trai reng ania pathian in kan tong trai na te hria kan dil zong te min chang kher lo ma se kan hual pha tur ani lo kan rin na kan ting he zo sau jok tur ania thu dang lai chon rin hlu aron kala chan chin eng mai lo hril lo ni mo aron hril hai ang reng lu tu ka hei tu na po lo la hak ve reng che nia yom dan tur ron soi ta mai si lawa ron ti chuan chun lamarin hlu ne kan in biang na te ka ka hrit chuak zoka kar khat don kan in hu to lawa keila hela ma ka lo kal le dai sia a hril hai dan tur ka ngai tu chuan nuam lo ka tiru viau pa karon ho mai the po ka ring lo adin huni soi chen thei si lawa mi lo mut san mai ru rin hlu chu bia ka ngain ka hre du tok phot mai ang ka ti chuan ka lo tong trai reng ania i ril ru ka ti hnol reng suang che ka pa chuan a ron ti le chuara ka pa ne kan in biak zon hu chuan rin hlu chu ka kol vata i thamo i pa in thilom zia mi lo hrila aron ti dam tu pa min ngai em in mi ron pan ve vong a keila hmu tur kom don se lawa ti palo ka chia i na sat lu tu ka engba shelo che in ke lo oma in lama hnai nga don te lu le ni la ka in thiam lo tak zet ke lo ti a kala ka chuan in thiam lo ngai lo nia hetiang thil te chu la thleng fo don ti ka hre sa lo ke hian i rong bol la dal tu ni ka tum reng lo i kut ka von rual khan i rual ke pen ke zir ve nga la lo i ron ho thei don to em aron ti chuan ke lo tho huaya mana ka hria thin rin hlu le tu na ka pasal ni mai tu rin hlu chu mi sang hlak an ni to hetiang taka hria thiam na nga mi hring hi ni ti ka lo hrengai mi lo ka dan turi ka soi chiang the lo va ho mai ro o ram chang ma sabera ho tu chen ke ma korong kal zok mai ang ka ti chuan le lema tang chuan a ron tho chuak khoka a ka ngai to view che sin LRM hospital a teronom ho pa in ka ron hong che ni lo point po na ka lo hang che o zanria nang mai ni ho ka phal lo ka lo hak char charang se ron ti chuan ka lo hial boi pe vel lo angai lo po ti lami lo hak le don tho ti ka chian e matin ni zorin kan pa hi ron harania bolin kongka uma engin an kik dot ta ka chuan rin hlu nen kan in biak na chu ka ti to hal vata pa ai har tro min chem uma engin chona pasal chu lo be mol mula rang zeta pan hain uram te lo har chu le chu van lom ta ke ka tong she thei tro ka ti chon meng a roi chu he meron mela ka thu soi she thei ti ka she da wang chuan pathian hena lom thu ka soi mol mula
uramte pathian in hun thadanga pele mek che ni ka ring tuna hian tongta engo pathian hena in hlena ngai nia a kota vuan rang chung chuan khalo ti mul mula